Hei vawiin thaw leh ni ni a, kan hriat angin Kawmpui leh Khamra kar inkar kawng hi a chhe em em thin a, nikum furah kan buai tawh a, helai phei hi sawlai sawma kem atanga 132 kan tih lai kha a ni a, helai hi hei kan thalai te pawh thalai te pawh a rawn tlanna lai kha a ni a, sawlai saw a piah lawk a saw. Minister te kan lo dawnsawn na lai kha a ni. Helai hi black top phei vek tawh mai a hei. Ih helai hi KM a tling hial mai thei a ni. Sawma camp saw laiah sawn ih four lane ah kha hetah mualkhangah khan an lut phei daih dawn a. Helai hi a chhe lai ber kha a nih vangin chulai chu hei an han black top a fur ah kan buai tawh dawn lo a ni helai bik hi chu. Chuan sawlai pi atanga mega food inkar saw four lane tur atan kawng an zo vangin side lane te an siam a saw kal kan zuk ang a, he tui tun atanga mega food kap park inkar kawng chho khan siam leh phawt ang a, chuan khaw chhung lampang hi rawn thlen tum a ni. Hei a zir chho khawp mai a lawm khawp mai hei a la phei lai helai phei hi 4x4 te pawh a ngaih kha PWD highway te eh NHIDC hnuai contractor te pawhin a Hall tam tawk nena lei vuam paih luih luih a lai a kha a ni a, tui phei khawp mai a lai hi a lo awm tawh khawp mai. Hei vawiin kan ngawi mek duty te a ni a ni hi PC ten hei kawpui thi leh kawpui pawh ten motor te kha ngaihtuah a tui lui an ngaih khawp mai ka lian thei te khan an tum hman a an tum bawk a vawi mai hi tiang kan duty chat chat bawk anga kar leh thlengin sangha a ni kan feel anga harsatna te pawh an tawk thei a. Vawiini hi ni 24 a ni a, Kawnpui leh Khamra inkar kawng black topping hei ti mek a, hei lai hi 132 kawng chhiat viau na lai bawr vel kha a thleng phei vek a ni hetah hian hei an han ti phei zel a kan hriat angin saw lah chuan chaw a rawn bei phei a. Chulai hi fur a khan an buai viau nalai phei ho kha ania. Aw he lampang hi a tla phei a hei fur a kan buaina lai kha kan hriang a kan minister te pawh an lo awmna thin helai phei hi. Aw khar vang hnuai chhe phei lai ber kha a ni an tlan phei thin ang e lai vel hi kan han buaina lai ber kha a ni a tin kham kawmpui lampang mega food park thlen hma saw chu an khawih rih dawn lo a mega food park chhuk thla tui tun thleng saw an ti leng a khaw chhung lampang rawn bei dawn a ni hei a nuam tawh khawp mai helai hi an tan nat em em kha a ni ta a ni 4x4 te pawh hman a ngaihna lai kha a ni a helai hi. Hei kham rang hnuai phei kha a zia tawh khawp mai helai hi lei tla huk na lai kha a ni a nikum hmasa pawh kan buai tawh a nikum ah kan buai leh a a thui phei khawp mai helai kan thalai te pawh rawn hnatlan na lai vel bawr kha a ni helai hi a zia tawh khawp mai helai hi side drain an siam bawk a ziam chho viau tur khan an ngai a ni hei kham rang hnuai phei ho kha. Kan buaina lai vel bawr ber a kha sawlai saw kan minister te kan lo dawn sawn a thin kha a ni sawlai in teh saw tin tan phei ang an cover vel a ni.